thil siam thira chuan chatuan mai chuan khovel ati enga khovela dragon masaber dragon naga chu alo piang ta ni naga thla te chuan middle ata tuifian ria dragon nampali adina dragon te hi universe thunun thai thil ti theina neya piang an ni chu thil ti theina chu dragon soul an ti ni dragon nam thla tu ro pui tak tak te chuan an dragon soul te chu ram pathum te ti hlum nan an hmanga ni East Dragon Palace alo langa chief nan hai chuan lai sol god le asura god te anin domek thu le sado atel ve lo thu is dragon god ne na asoya sado ne na golden dragon soul an hlan chuan dragon lalram an din tumna a sado in apui tur thu chu a hrilani is dragon god chuan golden dragon soul chu an thla tu te in hlan chong thil ani thu le sado nen in rem na an siam chuan ama nge in a tha tur thu chuan an ni chu awawa is dragon god chuan an kong adal wangin a in rin lo lain a hnung atang an vita a dragon soul chu ransaman ve ngalin ama vitu chu a rek kang ani a hliam chu anat ema wangin rei atang thailowa an thatta ni an chief chuan asipai ho chu a che chhuatira prince obai chu alo langa palace chung an lu chuan thil dik lo om ti a hria ama hroi tu chu tlan che thutin thattum chuan an bei ngalani sindang alo langa an chief nan hai te chu asipai ho nen palace an lo thleng towa that an galma chuan is dragon god lu chu an the thla a sipai ho chuan lo baitum ma se olsam takin an lo da tha thai ani an chief chuan dragon king an phasan chuan an tha lo tur thu asoya that angal chuan nang phasan tu prince oba in nungdamin a chhuala wang che a lo tia nui vurvur pha chuan an ni pa pha chu an thi ve ve to thu lo hril ni prince obai chuan nang phasan tu ti pha chuan ama hroi tu chu lo tlo thla a is dragon god lu a hmu chuan a thin dim hle ani a golden dragon sword chu samanin thuba laktum chuan apana a hma mi chu slat popin apa thattu chu a charge le popa imbai ngal charcharin apa thattu chuan a dragon soul chu samanin aron baya obai chuan lo sat dar vekin a move chu aron hmang ve ngalani chuta sado sipai te chu ron thlengin obai sipai te chu an chan a setan hlea sado sipai te chu an tam ema wangin tat angal chuan tolkir hria dragon sipai te kau khoma thathara baile tur chuan atia prince obai chuan an din mun chu hrethiamin a sipai te chu a tolkir tira golden dragon soul red flame mang chuan formation siamin tlan cheve ta ni is dragon god that tupa chuan na hai hne na kapa tuna chuan dragon te thile dam chu I thu thu ani ta hi aron tia nan hai chuan sado chu am pathian ani thu le sado du da nanga an omreng tur thu in alo changa sipai ho chuan phasan tu chu an lo hroya ani chuan anun na zo sak turin alo nge na ni nan hai tan arin om zia ti lan nan a dragon hon chu atan ta ni chief nan hai chuan sado hne na an chan chin chu a hriat tira isi chu ni thum chungin an lak tur thu a hriat tir ani an ni ho chu isi a chuan an chen a hle a mai chia po an zo lo ani sindang alo langa prince obai chuan no si bai hai dragon king hne na so si le sado te tang rolin apa is dragon god an tha thu chu alo hrila bai hai dragon king chuan thuba la lowa engwanga bai haran pan dei nge ani ti chu lo zota prince obai chuan so si lama asipai te kaltir tur chuan alo dila bai hai dragon king chuan an inkara inrol adu lo thu le
hong mai tur chuan alo ti a Prince Obai chuan Sotsi te in kar thil thleng mai ani lo thu le dragon hnam zong zong te dam kha chhuah theih nan ti hram tur chuan alo ngen le ni he in do na hian not si po atum thoi tur thu chu asoya chuta bai hai dragon king chuan alo in ngei tur thu in achang ve ta ni palace atang an chhuat nu chuan bai hai dragon king alo chang dana that angal chu alung oi lo hle a Prince Obai chuan lo hrilin not si dragon clan te chu dragon clan dangin ramdang baina an tok ani po in olsam takin boina an inrol ngai lo thu alo hrila chutia bai hai tung chang an soi lai chu bai hai princess chuan alo hria a aron attack ngala chu attack na chu Obai chuan alo dang ani that angal chuan nosia an princess ani thu alo hril vata Obai chuan ngai dam alo dil ngal ani an princess chuan an hne lo tur in dona inrol an du lo wang ani thu alo hrila chuta princess chuan ice dragon soul ti pha chuan a ice dragon chu aron saman ngala aron attack na chu Prince Obai chuan alo counter attack a ice dragon chu dar vekin princess a fu don chuan Obai chuan alo pum son man ani an mit a in tong che chuan an pahnih chuan lai dun hle in Obayan zui tura alo sop na chu rang zetin alo poma Sotsi lampan chuan ang kalta ni chutia an kal hnu chuan hmeichhe pakhat hian bawu jeng dragon race hmalam hun chu ikota a omta alo ti a sin dang alo langa dragon sipai ho chu hmun pakhatha hian an lu tira chuta hui hian ron attackin an sol chu alak saka alo lang chiang chuan sado alo ni sado hne na chuan EC dragon clan chu an hne to thu le high quality dragon soul an hmu thu chu a hrila sado chuan legendary golden dragon soul omna chu alo zota atlan chet man thu a soi chuan rek kangin a hne na arang thayang bera lo thlen tur chuan atia chuti ani lo chuan a tha tur thu a hrila ni dragon sipai ho soul alak sak chu meiche pakhat hne na chuan pe in rei nga angai to lo tur thu asoya sado nun hlui alo langa thingarin nazanen hian inzomna aneya ngeidam dil turin athito ti in East Dragon Clan ami chuan alo ti a naza chuan innor luiwang chawa intilum ani thu in alo changa chuta othum tak hian god ni tum to lawa sado tel tur chuan alo ti a power chak tak chu ama alo luta Dragon Clan zong khunga rualin a phum vek tur thu chu asoya ama anlo attack na chu a power chak tak mang chuan ati cheveka an vai chuan olsam takin a that vekani ama chuan limthalian pui hi alo langa chu limthla chuan power apek manga dragon te salatan mang tur chuan alo ti ni hedatang hian naza sado tia kan hriat sado god power nei tu chuan khingar tinung le nan golden dragon soul chu zong ta ni